Zochhum Pasaltha Khualkaia, Ziaktu, Laltena Khiangte. Khuala leh thianten fimkhur tak leh taima taka an ruahman nan bawhzui avanga an nun humhimin anmahni chimi thak duhtute chu an lo tukdawl zawk ta thung a. An zinga pakhat vela chu khua nun a la hual nat em vang ni maw? Hun danga mi zia lo ang takin, mahni leh mahni pawh inthunun zo lek lovin danglam takin a awm a. Khualan a hriat duhte han zawh dat dat lai chuan Vela chu tawng mawh ang reng takah kun deuh ngalin a tawng thui lo thin kher mai. Khuala ngaihtuahna in thil tam tak a chhui dawn kual zung zung lai leh Sihpui chu an lei do an chan theih mai zia a hmuh chian tluk zetin Muangleia lehna thlan zawk zia chu a chiang hle. A theih chhung chu hlauh vang leh ngam loh vang ni hauh lovin hmeichhia leh nunau chak vak lo zawk te a ngaihtuah vang zawkin harsatna pumpelh chu a thlang zawk em em a ni. A theihna leh chakna te hi midang beih nan hmang lovin tangkai leh mite tana chhenfak awm nih a duh zawk em em a. Mahse, a duhthlanna piah lama a tulna in a ur thlu a nih hrim chuan hlauva tawlh mi zawng a ni mawlh lo ve. Chuti lai ruam, Lianlulan meipui vung taka a vurin a en phak chin bak thim chhah mup mai leh kawrte zela thlifim vir vel dan atanga Zanlai a pel tawh tih hriat takah chuan Luta te thian ho ruang pali a let phung tawh a. Khuala te thian ho erawh him pialin an la awm thung a. Khuala chu vela ngawi ngal mai chuan a thin urna a nawr chhuak tan ta tlat. Rala pawh lo meng tal deuh tap tawh mai reng a. Khuala chuan, Nang hi min nuaih chi mi tumin i rawn kal a. I lakah hian hun tha khawh ral reng a tulna ka hre bik lo ve. I thlarau chuan i nu pawn fenah a mittui lo hruhul ve tawh mai rawh se, a han ti teng chhak a. Tah meuh chuan Vela pawh a rawn danglam ta. A thil hriat chin zawng zawng chu a rawn sawi chhuak ta kel mai a. Khumliana pa chu engkima bul tumtu a nih zia leh an lalpa pawh a lo hmin tur thu nen lam a han sawi a. A thusawi tawp lamah chuan, Kei erawh chuan hei hi a dik lo a ni tih ka hria a ni. I thusawi kha ka ring thlap bawk a. Ka nunna hi in kutah awm tih ka hria e. In lam hawiah chengrang lektu hian inkhawngaihna dil thei dinhmunah ka ding lo a han ti a. A hmelah pawh a hma zawng aiin a rawn pangngai a. A thusawi chu a dik ngei ang tih pawh rinhlelh rual a ni lova. Thi dawn pawh ni se, hlauhna leh hrehna reng nei hmel a pu hek lo. Chu chuan khualate ho pawh a thawng letling viau zawk a. An han inmelh kual a, Rala chuan, Leido kan nei leh ta zu nia, va letin an khua zawh mai vap ah kan va chantir leng mai dawn zawk em ni? a rawn ti a. Thanghrima te hmel reng reng pawh chu thinrimna avangin a rum al mai si. Khuala chuan, I nun zuah turin min dil hek lova, a han ti bul tawp mai a. Chutianga mi tlawm lai kut han thlak chu a chak lo ve bawk a ni. Vela chuan, Lusei mipa ka ni ve ngai e. Mahni ringrawlhna ah duap kai leh turin ka nuin min hring lo, a rawn ti thum ve sak a. Mi tlawm tawh hnu, ṭhingṭhi reng lai laka hriam han lek mai chak la an awm bik si lo nen. Vela sir a ding kual ṭaih ho chu an inmelh de sar hlawm mai a. Khuala chuan, Thu dik ṭana lu chhum ban chhum huamin ke pen zawk ni la chuan hetiang hun hi i tawng lo tur. A dik lo tih hre reng chunga hma lam i rawn pan lui avangin i nun i chan dawn ta a nih hi. Pasal tha chuan dikna humhim turin khaw sarih pawh an hmachhawn mai tur a nih laiin, Nang zawng helaiah hian i arte thih mai dawn zawng a nia, a han ti a. A lu lak chem hriam zet chu han hum nghet salhin pen khat a han tawlh hnung a. Chutah meuh chuan Vela pawh a insum thei ta lo. Lusei pasal tha, nun ngil neia dikna par chhuah tir turin hun tha min siam leh ta che. Ka nun min zuah nih chuan i bawi ka ni kum khua tawh ang, a rawn ti chang ve ta fak mai a. Khuala chuan a ke chhe han siam rem lehin Vela hmaah chuan han ding kak deuh a. I thu ah hian nunna chan huamin i ding nghet ngam ang maw? a han ti dai leh raih a. Vela chu rawn hawi chhuakin khuala mit takah chuan a rawn melh ve a. Pasal tha, ka nu hming chalin ka tiam e, a han ti ve chhak a. Chik zeta lo entu khuala pawhin a beisei ber a hmuh takah chuan a lungawi kher mai. A thiante chu a han melh kual a. Anni ho chuan khuala kam chhuak changin an lo ngaichang tham thung a. Khuala chuan Rala chu a han melh bing deuh a. Ani chuan lu lo buk khum ngauhin Khuala thu chu a hnial dawn lo tih a chiang hle. Chutah Khuala chuan, Mipa in i tiam chu i hlen ngei ka ring e, ka nun ang che. Tunge i hming? a han ti a. Vela hmelah chuan a ti tak hle tih pawh hai rual a ni lo va. Vel sanga ka ni, a han ti thum ve leh dat a. Khuala chuan, Kan lam hawiin hria mi lek leh tawh ngai tur a ni lo, a han ti a. Vela chuan, I thu ang zelin le, a rawn ti ve leh a. Luta te ruang chu seng hawiin hmun khatah an han dah khawm a, an silai leh hmanrua te chu an khawm sak vek bawk a. Vela hnenah Khuala chuan, Naktuk leilung lan theih tikah tukṭhuan barin i kir leh dawn nia. Thu dik tak khi va thlen la, In silai fung khat hi se nufa in an rawn tlan thei ang. Keini hi lei do va nei a, min do zawnga hma an la nih chuan Upa Chokunga leh Pasal tha Hrangman te nen remruatna in rawn siam ve tawh mai dawn nia, kan khuaah in him ang. Thil tha lo a thleng a nih chuan chanchin min rawn hrilh vat ka lo beisei dawn a ni. Tunah zawng kan buaina su kiang turin ka ring tawk che a. Keini chuan kan kawng pangai kan zawh zui ang a han ti a. Vela pawh chuan a lu buk nghat pahin, I sawi ang chuan ni rawh se a han ti ve a. Khawfing chah a la hlat deuh hmel avangin tlem tal chhin tumin an mu zal ta hlawm a. Khuala chuan an thil tawn chu ngun takin a han chhut let vel thin a. An thinrimna hrikthlak duh vanga tuna va let leh chu thil tha zawk ni theiin a hre lo a ni. Indo a lo ngai ta nih pawha chet lak dan tur thlengin a han ngaihtuah thin a, mut chhuakin a rawn zem mai thei hlek lo mai a. Chutih lai erawh chuan Vela pawh chu a rawn hnar ve ta kak kak mai a. A rilru te te chuan, Mi duaizep tak zawng i ni tawp lo mai, a ti zui ve nauh nauh a. Chutiang hmun, thisen leh ruangin a chiah piahna hmunah tui taka mu tur chuan huaisen hle a ngai ve reng a ni. A tuk khua lo var chuan helhkam nei ta lem lo chu an che hmanhmawh bik lo va. Tukṭhuan an bar zawhah khuala chuan Vela an ruang i hawn cheng dawn si lo va, an lu tanin i hawpui mai em ni ang a han ti a. An han sawi khawm pawhin chu chu ṭha berin an ring a. An ruang chu an la rawn la leh duh a nih pawhin an thu a ni mai a. Sa pawhin an lo khawih lovang tih pawh sawi theih ni hek lo. An lu ber i hawn zawngin an chhungte pawh an lungawi ve chawk ang, Rala chuan a lo ti ve a. Ni a chhuah fel viau hnuah inthenin mahni hma lam ve ve an pan leh ta. Khuala te pawh rilru thawl takin an han kal leh chu tha thar ang maiin an zangkhai vah hlawm a. Vel a thlen hnuah rawn um leh dawn pawh ni se, an rawn um phak hman an ring tawh bik lo bawk nen. Chemhar chhuah inhmelma tur pawh ni se, Beng thar la ngaihtuah turah an ngai ve hmiah mai a ni. An rante pawh him takin an lo awm bawk a. Lianula chuan, Kan buai hriain kan rante pawh an lo fel viau zel hi maw? Sapui pawhin zah a ngai ni chawk ang a han ti a. Khuala chuan, Sapui hi chu kan ven thawn pawh a ngai lo vang. In kan thlen thlengin a rawn ti a. Lianlula awi lo lutuk rawn ner sang mai chu a va ngeiawm ber mai tak em. Rala haw lutuk chuan, A vengtu tur i awm bawk a an ti a nih chu tih leh Lianlula mawnga han pet sak chu a han rual a. Lianlula lah diau chai bik hek lo. Thenkhat lungleng lah hi kut thawh lamah an ram tang a. Mi pawn thinlaia dawn lungruk te chu an nei ngai a. Lal fapa bawp lianpui neiin nula zun phurh zawh loh lutuk tur a ni ngai lo. Mi chu hlui rit mai mai leh nghal a han ti ve zat bawk a. Khuala leh thang hrim an lo then tha laiin Rala chuan, Aw, a pan zawng a kal leh a hlat zawng a kal te zawng a dang em a ni a han ti ve leh a. Tu chul hlui nge ka rih reng reng lian nghal. Mi zingah te reu reu i sawi ange a han ti leh khur khur a. Lianlula lah tlan inring sa at chung hian, Aw, a chiang ber tur i nia lawm a han ti ve leh a. Rala chuan, Han sawi teh, tunge ni hriat bik chu? A rilru hneh thei lovin thenkhatin nun an chan hial a nih zawk hi intithei tak hian a han ti a. Lianlula lah rala intithei hmel chuan a cho chhuak tha ve kher bawk nen. I hriat vek kha maw? Ka sawi kher i phut leh ni hnih leh zan hnih ngawt tawmpuitu chuan awm a ni lawm ni? Duh tawkin a zen hman ang chu a rawn ti a. Ral a hawi at hu lai chuan khual leh Thanghrima chu za em emin an rawn nui chhuak ta phut mai a. Chutah Lianlula thil sawi awmzia Ralan a han hriat ve meuh chuan Lianlula lama dawk chhuak nghal zawk mai reng a. A ni lah lo inring lawk sa ni bawk nen ngaw hnuaiah chuan an han inthlur leh ta zuai zuai mai a. Lianlula ngaihtuahna chu awm lo leh mak an ti em avanga tawp hlei thei lovin khualate pahnih lah chu an nui dir tlet tlet mai si. Thing hmunah chuan Lianlula chu um pha thuai hek lo. Khuala te pum dawm ngawih ngawih a an nuihna lamah chuan a rawn tlan let leh zau zauh a. An ni nuih za lutuk chuan Lianula nuih za ko chhuak ve leh chhawng a, kawr khawk rawih rawih khawpin a han nui ve leh ta. Rala beidawng rawn let leh hnak hnak pawh chu a khi ve sang tawh a. An zan hman liam tak boruak nen zawng chhim leh hmar ang hlauh a ni leh zo ta. An han kal chhunzawm leh hnuin Lianlula chuan, Kan thu ngai bawk kha a rawn ti leh hman chauh a. Khuala chuan, Lian nghal, khang kha zawng fiamthu na chi pawh nih loh kha. Mi duhthu pawh ni lova vanduaina te fiamthu nan an hmang ngai lo, a lo ti thuai a. Lianlula chuan, Aw, chung ka ti hleinem, kan thu bul ber kha mawle sapui chungchang kha a han ti leh a. Khuala vek chuan, Ni e, nizan hmasa ah ran veng a inawm lai khan sapui thaw min hria em a han ti a. Rang zet hian Lianlula chuan, Hre nang, a lo hnai miau lova a lo ti var a. Rala pawn a rawn pui ve var bawk a. Khuala chuan, Kan ram chhuah tumah meipuia sapui hnu kha i la hria em? a han ti leh a. Lianlula chuan, Hria e. Enge maw sawi tum le, han sawi ta mai la a han ti a. Khuala chuan, Khami tum khan kha sapui kha ka hmu asin a han ti a. Lianlula leh Rala chuan beng rawn dawh hnai nghal thawtin, Chuti maw? an rawn ti rual thawt mai a. Khuala chuan, Ni e, hmu chiang tak ka ni. Min en ve reng avangin ka silai pawh ka lek ngam lo hial asin, a han ti leh a. Khuala sakei huatna leh a huaisenna hriat chianpui bertu an ni bawk a. Mak an ti lutuk chuan zawhna pawn an zawt hman tawh lo va. Kal pah zelah khuala chu hawi ha ha in a tawng ri hriat mai pawh an duh tawk thei lo va, a sawi lai hmel hmuh tel ngei an duh tawh a ni. A han sawi chhunzawm leh a. Kan buk tualah khan meipui chhimin a lo bawk reng mai chu niin. Min khawih tur chu ni se kan hriat hmain min pawt darh vek thei tur a ni a. A han ding mai chu awm chen zet hi chu a ni ang a han ti a, an lo check tlak tlak tawh mai a. Kei lah chu tha ngam lovin ka silai chu muang changin ka han ban de de a. Lu thing buk buk chungin a liam ta mai a. Silai nena meipui ka zuk chhawm that leh hnu pawhin a thawm reng ka hre zui ta lova a han ti a. Lianlula chuan, I va han zep thei em em bawk ve maw a rawn ti bauh a. Khuala chuan, Mahni mawng hlim lek ka ni mai dawn si a, ka sawi ngam ta lova ni, a hnu zawng kan hmuh vek kha a han ti leh a. Lianlula chuan, Chu chu engah ngei rawn sawi chhuah daih ni? tiin a sawi hma bak sawi tir tum tak hian a rawn zawt a. Khuala chuan, Nizan hmasa khan kha sapui hnu kha a nih ngei ka ring a, khatiang khawpa lian kha zawng a vang hle tur a ni a. In awmna kawr te kan ran thlunna thlang maiah khan a lo hnu kelh kulh mai mawle a han ti a. Lianlula leh Rala chu phawk zetin an inmelh a. Eng thawm mah an hre lo kha a ni a, an ran te pawhin thawm danglam an chhuah lo hrim hrim kha a ni bawk a. Mak an ti lutuk chuan sawi tur an haihchham chiang teh e. Khuala chuan, Zinga ka dai kal khan ka zuk hmu alawm a rawn ti leh a. Lianlula bawk chuan, Chu zawng, min ti buaitu ni lovin, min veng zawk a nih dawn tak chu. Kan ram chhuahna ah a hniak hnutchhiahtu kha zawngin Sechal pawh a pu zo hial ta ve ang a rawn ti a. Thanghrima mak ti pawh chuan zawhna a rawn chhak chhuak bauh bauh bawk a. An tan kawng kal satliah mai hi zawng hahthlak a tling lo em mai a. Ranpui chhawm an ni bawk nen, thil hrang hrang an ti tui zui lat lat reng a. Khatia vel a kal ta pawh kha, a thil tawn danglam tak chuan a suangtuahna a chhuahsan thei bik mawlh lo. Ama chhia leh tha hriatna zawm lova a lo pen chhuak ta mai kha a inthiam lo lutuk chu a ṭim sung sung thei hial a. Chutih laiin an mi umte hmaah khati tak maia buai zo ta mai kha Mak pawh in ti a, mahse a nunna a la hum theihna chhan a nih zia erawh a chiang khawp mai. Khuala hmaah a intiamna chu a nunna chan dawn pawh ni se hniak khat pawh a tawlhsan a tum lo hle. A thiante lu pali lai mai a khawm nen a mitthla thil tam tak a rawn lang zut zut reng a. An kal lama a thiante tawngkam te, an rilru sukthlek reng reng te chu han chhut thin a. An tawng pawr viau hlawm laiin tunah chuan an lu a khawm ta rum mai si te chuan rilru a ti thui lo thei lo a ni. An thih dan lah chu thih dan thang tlawm ber niin a hre hial a, thu awmze nei lo umin, sawi tlak loh khupa thang tlawmin tlanchhiat an tumna lamah an nun an chan leh tho si chuan a rilru a ti pau khauh sauh sauh thung a. An lalpa hmaah meuh pawh a thil hmuh leh hriat te chu Zep leh thup ṭit ṭet tel lovin bel pawh awm hlek lova sawi mai a tum ruh hle. Khuala, kum lamah phei chuan amah aia naupang ngei tur hmaah khan a bawi ni turin a intiam a nih kha. Mahse, ani kha pasal ṭha dik tak niin a hria a. A hnung zui leh a thu anga awm chu hnialna a nei reng reng lo. A tan eng pawh thleng dawn se, hun tha siamsak tum ve ranin khawchhung dai luh lah a hmanhmawh bik hek lo va. Khuala ten Darzoram val chhungah kawrte tui awmna an belh leh laiin ani pawhin ngaw hnuaiah zan a tum tawi ve bawk a. An inthen phat atang khan kal ding vang vangin ban tum ni ta se chuan zan men laina ban hman ngei tur pawh ni nain a muang lui ve a ni. A tuk tlai thimhlim, tlangval ten Zawlbuk an kai vang lai velah Vela chuan an lal inah lu han dil ta dak dak a. Nimin zinga a chaw ei bak la bar leh ta reng reng lo nen a pawr phang mai si. A aw te chu a tham chal tawh mai nen. A hmel atang ngawt pawh chuan thu lawmawm lo tak a rawn thlen dawn tih zawng a chiang na rawh e. Lalbulthanga chuan a mitmu lianpui a lo melh runin a upa te pawn lal in an la rawn belh leh hma ni si nen Sihpui lal in chu a dai duk mai le. Lalpa chuan muangchanga thuthmun siam rem leh aw then khurh khurh chu han rual a, a vaibel chu han fawp khu leh luai luaiin Vela ding zum zat chu a han melh leh a. Thu lawmawm lo pawh ni teh reng se, pumpelh reng theih hek loh le. Tlangval, enge i sawi duh a? a rawn ti thum ta dut a. Vela chuan, Lalpa, chhiatna thu rawn thlentu ka nih hi min ngaidam dawn nia a han ti te te a. Lalbulthanga pawn a beisei sa reng mah ni se, Vela tawng hmahruai mai pawh chuan a sawi nghing dawt mai a. Mahni maia lo dawnsawn zawng a zuam leh lo deuh nge ni? Tlangval, i mawng han hung la. Khawnge, a tui pawh ha lang, tui sik te kha han pe teh u. Kan upa te rawn thlen hunah i thu chu i la ṭhet law law niang chu tiin, tiin tlangaupa chu a han tir hmanhmawh nghal a. Tlangaupa tlan chhuak ta chuan Velan an tlangvalte lubung pali ngawt Lalsum hmuna a dah chu a hmu hlei lo va. Tuibur hmuam dan pawh ni em lovang tihah khawnbawl upa te pawh an rawn kim ta der a. Lalpa chuan, Hei thu lawmawm lo takin a lo hmuak cheu hi a pawi khawp mai. Mahse, kawng engkimah ka kut leh ke te in ni a. A chin chhuakin kan tlangval hian chanchin han sawi se a han ti a. Amah maia awm lai ai chuan a thluak pawh a fim zawk hmel viau a. Vela chuan an chanchin chu a han sawi ta zar zar a. Upa Roliama, a fapa sunhlim leh beiseina sang tak neia chanchin lo ngaichangtu tan zawng hriat a va hrehawm tak em. A lo inhum ruh nasa mai a, a hlawhchhamna chuan a tawrhna pawh a tizual nasa fe ta ve ang. Vela han ngawih meuh chuan khua vang kan lai ang maiin a reh duk a. Vela lah in zamna chhe te mah tel lova sawi a ni bawk nen, a chiang tawk hle a ni ang. Upa ho pawn zawhna reng an nei lo. Tlangaupa in Luta te lua va khai luh lai te chuan a rawn khur dur dur mai a ni. Chutah Lalpa chuan Vela chu a in lama kal turin a han tir ta a. A upa te ho pawhin an mikhual te ral umin an tlangval ten an lo va um tih lah tunah an hre ve chauh a ni hlawm mai si. Mak tihna leh thinrimna rilru an put laiin a bul tumtu Upa Roliama lah thinrim luat vanga mengsen rumin a kaw chhung chu a su dup dup thung a. Ani an Lalpa hnimhnai ber tu leh an Lalpa pawhin an neih nun avanga a hmai zah ber a nih zia an hre theuh va. Tawngkam hriam chak chu an tim theuh mai a niang chu. Zawhna leh sawi tur an rilru a rawn lang zut zut te chu an up bet hlawm vek mai. Tin, khuala pu a lo awm ve leh zel nen, an tlangval te pali lubung chhuatah a let reng mai bawk si. Sihpui in Zali khua meuh pawh rorel ngaihna hre lovin an lal in chu a han dup mai a ni. Upa Chuauva, he thuruk lo hre rutu ber lah chu engmah hre lo ang hmiah awmin, a thinlung lawm lutuk chu a hmel a lang chhuak ang tih hlau reng rengin, a thiante laka tanga a hmel thup hram hramin thim lam a lo chhawn ve thung a. A mawh bik lo ve. A rilru zawng zawngin a vei leh zan hnih ngawt mutmu pawh a hmuh theih lohna chhan a ni a. A chang leh a beiseina han chhem alh hluai a. A chang leh an inring lo lai ve an nih si avanga thi tur riak a dah leh thin. A tupa te a him zawk a an han tang ta zawk tih a hriat tluk a, thu lawmawm atan chuan a awm lo reng a. Thawh lawkah khuala pate te in a zuk tlan thlak hmuk hmuk a, chanchin zuk thlen mawlh chu a chak ve mai thung a. Chutiang taka inthup chunga awm avang chuan a thiante tawng a kham ve viau lawih si. A lehlamah upa Roliama awm ve bawk nen midang tan tawng dan thiam a har em bawk a ni. An lalpa pawh chuan an thubul chu a upa te chhungkaw thil liau liau a nih zia hre vek a. An mikhualte thu hla lah kha a dik zet mai tih chu Khumliana ruang khan a hril chiang hle mai nen. Sihpui mi reng rengin Khumliana kha huaiin a man zan la la khan a thlarau a thlah nghal ngei a ni ang tih chu an sawi huai huai a ni a. Mipa ngai tan chuan an phum laia a taksa awm dan khan a hril chiang bawk em a ni. Lalpa chuan, Kan boruak tawn teh phut chuan min thawng tlang hle tih zawng hai rual a ni lo ve, tia bul rawn tanin ngaihdan hrang a tam ve mai si a, an ri ta bap bap a. Um zui leh nghal duh mai an awm laiin a thenin an um phak tawh dawn chuang si lo va, an silai fung nga ngawt chu lak let leh phawt an duh bawk a. An tlangval te ruangin a delh reng bawk nen an dinhmun kherh zia chu an rorel boruak chuan a hril chiang hle. Lalpa chuan, Thumum nei a har rih pawh a ni ang e, nang ngal chakah Zawlbukah chin va thlen phawt mai la. Bengtharin ngaihtuahna kan la siam tlang leh mai a ni ang chu. Kan tih theih hmasak apiang hi chingfel phawt mai teh ang tiin Tlangaupa chu a tir liam nghal a. An tlangval te ruang chungah rilru pek phawt a han rawt ta a. Tlangaupa thang chhung chuan Lalbulthanga thian sa beng ni thin. Upa Ruta chuan, Kan khua in silai fung 20 kan kawl zinga panga ngawt han chan mai hi. Kei zawng ka chel a luh hmasa ber mai ka ti. Lei do la a ral bawh tur pawhin kan ral thuam pawimawh hmasa a ni a. Tlan an phal a nih ngai zawngin chu chu va um hmasa ila. Chumi hnuah ralpui kan la phiar zawk mai ang chu a rawn ti leh a. Lalpa pawn a thian sa bengin a rawn sawi chu a tawmpui khawp mai. Upa chauva tute kha zuang hmun lam tuk dawltute pawh an ni ngei dawn a. Basangam ngawt chi an ni hauh lovang tih leh an pasal tha te pawn an theih loh awlsam te a rawn ti thei mai kha ni bawk nen. Hnehna an chang duh nih chuan fing taka chet phawt a ngai tih chu a ngaihdan a ni. Khuala te hu hang chu a hre chiang bawk a, a rilru chu zuang hmun lam thlengin a thlawk kual hman a. Mahni chauh ai chuan khaw hnih tang rual chu an chak zawk hle dawnin a ring a ni ang. Heti an buai hle lai hian Darzo Lal inah khuala te pawh an thu thluang ve duai duai tawh a. Lal chung luran a lo lawm thiam nen, anni pawh hian nuam an ti hle reng a. Lalpa chuan Lianula chu a pa ral nan se nufa kaihhaw tir ngei a tum thu a han sawi chuan tawngkam thain an han hnial ve na a. Lalpa chuan a ti tak em avang leh. Lal fapa Rivunga chuan a lo sawipui ve bawk nen an hnial thui duh ta lo va. Upa ho an rawn lawi luh nak nak takah chuan Lal fapa hovin an tei chhuak ve ta thung a. Khuala chuan chu hun tha chu hman tangkai a duh avangin Lal lungdawhah chuan i ding lawk teh ang u a han ti a. Darzo Lal fapa Rivunga hnenah chuan zep awm hlek lovin Sihpuia an thil tawn zawng zawng chu a han hrilh fai ta leng mai a. Lal fapa Rivunga beng fah zawng tak a ni mai nen. Ngaihsanna nen ngaihnawm ti takin ka ho hian a lo ngaithla a. Khuala chuan, Ka sawi chhuah duhna chhan chu kan inkar a awm in ni si a, min rawn run tur emaw pawhin an rawn thawk chhuak duh mai thei a, nangni hi an rawn pal tlang ngei dawn cheu si a, in bang bo lutuk loh nan ka han hrilh lawk duh cheu a ni a han ti a. Lal fapa Rivunga chuan Khualan huaia hmachhawn chanchin te han ngaithla phei kha chu a ngaisang em em mai nen Khuala hnenah chuan, Tuna chinah zawng nangni nen hian thian tha ni ila, dinhmun hniamah leh sangah pawh a tawp thlengin in sangawi zawnpui kan ni ang a rawn ti ta mai a. A pa rilru kal hmang hre chiang tak tu chuan, In chanchin hian ka pa pawh ti lunghnur bik hauh lovang le, a han tih zawm a. Khuala chuan a kut rawn phar chhuakin, Ni rawh se, hmelma tawngkam vang mai maiin kan thle kawi hlek lovang a han ti ve a. Mahni thu chu mitthi khua thlenga vawn huam tlang zetin an inchibai kual ta nak nak a. Lal fapa Rivunga chuan, Kan thu danga laiin, inbeng verh zawng a nih pawh ka ring e. Kan khua inchhuahsan tuk mai khan Zuanghmun tlangval rual te pur chawiin an rawn lang hlawl mai asin. In kut hnu chu an tuarna viau pawh a ni ang a han ti a. Khuala rilru pawh a thui ve vang vang hle. Nunau ten chutiang harsatna an tawrh chu hmelma khua mah ni se, a hriat nuam tih zawng a ni tawp lo mai a. Chu engtin nge in lo dawnsawn a a han ti let a. Lal fapa chuan a pa in tha taka lo dawnsawn thu leh an mamawhna ang zela rawn kal nawn turin a thlah thu te chu han sawi a. A ni reng a, Zuanghmun Lalpa, Lalhauziaka chu hmuh theih khawpin a tar salh salh hi a ni ngawt mai a. A khaw mi ten an pem chhuahsan chum chum lai a han hmuh te chuan a rilru a tina vawng vawng a. Heng dinhmun thleng tura a thawhrimna leh an ram valh humhalh tura ral fei leh chem sen an lo len tawhna zawng zawng te, a that lai hun tam berah zuanghmun tan theihtawp chhuahin lal dang en hniam theih bik rual lova khaw ropui din tum ngar ngar a inhmang zo a ni ve bawk a. A lo chak vak loh tak hnuah Sailo lal te tih lawm nan Sailo lal fanu kher mo neih duhna lo nei te chu a inchhir hle a. Chuta chhapah a fapain a va tawn Sailo lal ber kher lah chuan an duhna te hria in u chuak takin a fanu man a lo chhiar vei rawl nen kir leh rual lova an thil tawn te chuan a vaw letna tak zet a ni. A khua leh tui ten an dam khaw chhuahna tura an chhuahsan pawh khap duh ni se chuan tih luihna in a khap bet thei mai ang. Kum khat an tuar chhuak thei anih chuan ring tharin an mamawh zual chu a phuhru ve leh mai dawn a. A fapa Hauliana pawn an khaw mite pem tur chu khap turin a nawr nasa ngiang reng a. Mahse, Lalhauzika hian chu chu a ti duh der si lo. In za chuang er awr chu an la ni ve fan a. A ngaihtuahna in tul a tih chu bawh zuiin fur khawchhia lo thlen hma ngei a. Kumin an dam khawchhuah theihna tur pur chawk lam ngaihtuahin a tlangval te chu an chhehvel khawtin a tir chhuak ta a ni. Darzo an rawn tlawm hma hian Tiau ral lam hrutin Chungliana ban ruh tliak pawh a dam tawh bawk a, hmahruaitu pawlah tel ve leh tawh a. Teizang Lalpa, Lalcheu Lianza ngaihna an va dil tumin thil danglam tak a va tawng leh ta a ni. Lalzahmuaka fanu Sangpari chuan Chungliana hmel chu a lo la theihnghilh bik aw zawng lo mai a. Chungliana te lah an dinhmun phet lai ber a ni nen, Lal chhungkaw zinga mi biak that thei an han tawng chu thil hlu taka a ngai a. Sangpari mitmeng no tak phena nunrawnna leh Zochhum huatna la nung reng te chu Chungliana mil zawng tak a la ni leh zel si nen, an inkarah buaina siamtu an nei ta lo. Lalcheu lian meuh pawh hian eng chenah nge a tunu mal taka lo kuangkuah tak? Hmangaihna ai mah a khawngaihna mita melh nasat zawk tan hian a inhuam ang a, Zochhum tan eng harsatna nge la thlen dawn tih chu hunin a la pho lang mai ang chu. Khuala ten vanglai nun tem chho tan a, an tan hian engmah hi harsatna a tling thei lo va nia nge tih mai tura an kawng a tluan viau lai leh Sailo lal In zahnih chuang lai khua pawn an sangawi zawnpui an duh viau laiin anmahni vang khua Zochhum tual laiah ngei chuan an mikhualte avangin an boruak a rit ru fu thung a, a boruak hre phak erawh mi tlemte chauh an ni thung. Tuikual Lal fapa Dumanga chu Zampui zunin khaw dang hmu thei lek lovin a phuar bet a ni mai si a. Zampui, Lasi te malsawmna tel lo pawh a mit la em em hi. Khual a hre chiang tu ten an papek vang mai chauh a, tlangval ten an en kan a ni a. Ani hi chuan chutiang hre ve hek lo. Ama tan theihtawp a chhuah ve tak meuh a ni a. A thiante pawhin haw ve phawt a hun an tih tawh hle hnu pawhin Zampui mitmei leh tawngkam tha la dawng thei si lo chuan mahni khaw lam pan mai zai la rel tir thei der mai si lo. Zampuii chu a finna zarah a la him thei zel zawk a. Vawma te thian ho tan chuan mit lak sawn ngam a ni tawh mawlh lo. Thingphur te ah chhuah loh theih lah ni bik hek lo. Domanga chuan a zui ve zel a, Chhingtei leh Hrangi pawh an rim hle. Zanli ngawt chu inleng te ṭin hnuah chhuakin Hrangi bulah a riak tawh nghe nghe a ni a. Zampuii chuan Domanga mitmeng leh hawiher reng reng hian hmeichhia te hmuh dan hi hai mawlh hek lo. Zanlai a rawn zen tum a, a rawn thawh chhuah duh mai a ring a ni. Mak ang reng tak zawkin Domanga hian Zampuii rilru hneh a tum ve em na lamah a la insum ve hram hram thei zawk a ni reng a. Mahse, Zampui mitmei a hmuh theih mai tak lovah chuan eng emaw tih tumin a rilru pawh a kau ve ta ran mai le. Hemi zan Zampui an han rim leh pawh hi Zawlbuk atang renga Vawmate ho pumpelh tum a hma laiin a thiante ho nen an kal ta vut kha a ni a. A hnuah Vawmate bawk an rawn lawi lut ve leh chuan Domanga ngeng a chhun tak zet tawh a. Ram lamah a ni emaw, in lamah a ni emaw pawh hun fal a hmu thei reng reng lo chuan a thin a nawr tawt tawh tak zet a. A hmel leh tawngkamah pawh a lang chhuak lo thei ta lo. Leng hawn ar kuan lai vel phei chuan a hram tla hawlh em em tawh mai a. Zampuii chuan chik ru takah lo zir chiang ve in, Domanga'n zahmaw han nuih khik pui hui zel mai te chuan a lo ti ṭim sung sung thei a. Hun bi vawngtu ten rawl an rawn chhuah takah chuan tlangval ho chu an ṭin ve leh lo thei ta lo va. Zampuii pawh a pa lo haw ve leh Hrangi te in lamah tlan phei ve leh nghal zat bawk a. Zanlai pelh fe tawhah Zampuii nu zun zung chuan an sum hmun a thawm a hriat chu ar chhiar thawm emaw ti liam ve mai a. Ngaihṭhat lohna em em pawh nei lovin a rawn lut leh mai a. A hnu tuibur huam dai maw velah chuan Domanga chu a tawmna atang a rawn chhuak thum thumin thim thamah Zampuii te inchhungah chuan a han pen lut a. Dap chhuat chu khawro lai a nih nen a ri duh ve nasa mai si a. Thawm chhuah hlauh luat vangin bawk vakin banglai hnung lamah a han vak lut ta du du a. Khum awmna lai tur chu ring thiam ve vek hek le, pan hnai zelin a han dap vel a. A lo ruak si. Bang thlang lamah a mu a nih ngei ringin a han pan thla leh a. A beisei ang a dap fuh thei ta mai lo chuan thawm dim lam a theihnghilh deuh a ni ang chu. Zampui nu chuan, Mami, Mamte, eng ei tih a a rawn ti ta mai a. Dawmanga pawh thim zingah mahni chauh e ti lo chuan insiam hmelchhe vakin a lei sei zet chu a han chhuah zul ringawt mai a. Zampui pa chuan a pangdelh lam han siam rem hrut pahin a han khi ve sak a. A fanu fin zia chu ngaihtuahin banglai hnung lama thawm pawh chu a bengkhawn zui duh hlei lo va. Chemtei nu, zan lai lai rawn thawm hlut mai ni. Mu mai mai teh. Mu mang i um bo zo dawn e a han ti bal bal a. A hnu feah thawm dim zeta nihna atanga chhuak thawm pawh chu a hre reng nain tunge tih mit kher a fiah ngaia hriat loh avangin a tho buai duh lo mai chauh a ni.